Awle, nimin leh vawiin lam thli leh ruah rawn thlengah khanin Mizoram hmun thenkhatah chhiatna a thlen nual mai a, tichuanin hei Sialsuk News Update hian en ta ila. April ni 27, 2026 thawh tan ni tlai lam thli leh ruah rawn thlengah khan Sialsuk hmun chung Presbyterian Kohhran Sunday School chu a chim a. Tichuan, a kum thlanga Pu Lalhnaia te in Babu veng a awm chu a ti chhe nual bawk a ni. Aw video hi han en teh ang. Heti khawp hianin a sawp chhia a, a rap thlak hle mai a hei. A nunna chan chu an awm em lo ni te in a lang a, a van neih thlak viau a ni. Amaherawh chu hemi an bungrua leh an in ah thli ina a tih chhiat hi sum tam tak man a ni a. Tin hei Sunday School Hall te phei hi chu sum tam tak senga an sak kha a ni a, a uiawm tak zet a eh hei la rawn thawk dawn chauh va fur kan la hmachhawn dawn chauh mai si a enge kan chungah thleng zel dawn kha kan hre lo va kan fimkhur tlan te pawh kha a tul hle a ni. Awle hei hi Save Mizoram group a an rawn post a ni a. Vawiin ni 27 April 2026 Tuirial lei Aizawl leh Seling in kai atanga video hi lak a ni a. Bawlhhlawh nasat zia leh tam zia chu pui tak a ni tih a ni. A video ah pawh hian ka bula awm nu kum upa ve lam tawh hian Aizawl Chitelui atanga lo kal bawlhhlawh ho hi An ni a ti a, natna eng emaw pawh aah tawk thei kan ni. Aizawl thli hi a nasain a tawp khawp mai a ti a. A lang a mawiah chuan fai leh thianghlim em em mai, bawlhhlawh leh hnawmhnawk pawh ngai thei lo tak mai, che fel fai em em ang a lang te kha an ni a, mahse tak erawh chuan tawp ru riau hian aah an hriat tlat a ni rawn ti a ni. Khaw pakhata ka awm tawhna khuaah hian an khaw hruaitu pakhat hian Aizawl te chu an che tawp si a, si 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 tih kha a ngah viau mai a, a rawn ti a. Kei chuan ka hmuh leh hriat chinah thingtlang atanga lo kal leh lo awm thenkhat hian bawlhhlawh leh hnawmhnawk hi an awmna bul hnai kawr leh remchang apianga an paih leh an vawm liam mai mai hi ka hmuhin ka hre nual thin a, tiin ka sawi khum ve sak a ni. a ti. Tin, hospital ah pawh a tlangpuiin thingtlang lam atanga lo awm te hi an bawlhhlawh paih dan ah kawngah hianin a che fel lo leh hrilh ngun ngai an ni zawk fo thin tih hi ka hmuh leh tawn a ni bawk. Thingtlang lam unau te ka dem leh ka hmuh hniam lam erawh a ni hauh lo a nia, a rawn ti a. Keini chu thingtlang khua kan ni a, kan hriat te hi a tlem a, Insawi mar leh insawi mawi ṭal an tum ṭhin a, mahse maw thingtlang khua engtin emaw han ti ila maw? Thingtlang khua in hmusit, thingtlang khua hmusit tur hian eng ei nih bik tih ang tein min ṭim leh erh mai ṭhin a ni, a rawn ti a ni. Tichuan a video rawn dah, video hi kan en hmain keina comment kan pek danah chuan hetianga bawlhhlawh tam zia group kal tlanga A rawn au chhuahpui duh a, video te hialin a la a nih chuan tute emaw va tih bik a, tute emaw khatianga a han fak emaw kha a tul ka ti lem lo a. Helai hmun vela bawlhhlawh siamtute hi han mawh mai se la, a fel mai tur a ni a. Thingtlang leh khawpui ang zawnga compare kha a tul lemin ka hre chiah lo a ni. Dik taka sawi chuanin Mizoramah hian khawfai ber biate te pawh khawpui an ni lo a. Thingtlang tho an ni. Chuvang chuan hetianga bawlhhlawh siam thin te hi kan za vaiin kan ni tih kha kan pawm dan tur a ni mai a, khawpuia awm na zah zawng kha bawlhhlawh thlah dah tak tak kha an ni vek tihna a ni bik lo va. Chutiang chiah chuan thingtlanga mite pawh bawlhhlawh thlah dah tak tak kha an ni vek bik tihna pawh a ni chuang lo va, a thenkhat a kha inthlah dah pawl an lo awm thin mai tih kha kan pawm dan tur niin ka hria a. Tunah chuan inzirtirna te tha awareness te hei kan nei nasa em em a, khawpui lam pawh an zia telh telh a, chutiangin thingtlang lam te pawh hma kan sawn zel a, kawng laia Bawlhhlawh han paih mai mai te, motor tlan pai hetianga tawih theih lo thil han theh chhuah mai mai ang chi te pawh hi kan zia chho telh telh mai a. District hrang hrangah hianin thingtlang apiang te hianin fak an hlawh chho mek a, khawfai lawmman tih ang chi te pawh hi an dawng deuh tlangpui thin a ni. Chuvang chuan thingtlang eh an harh chho va, khawpui lam pawh an harh chho va. Chumi karah chuan la harh ve lo eng emaw zat hi kan ramah hian an lo awm a ni tih kha a ni mai a. Chung mite beng thleng khawp, chung mite ti harh khawp chuanin thu leh hla kan neih hi a tul fo zawk a ni. Chuvang chuan hetiang ang zawnga ah thingtlang nge khawpui ang zawnga intih kher hi chu kei intul ka ti lem lo a. He video a kan hmuh pawh hi bawlhhlawh tam zia a ni a. Hetiang anga bawlhhlawh rawn siamtute hi an demawm hliah hliah a, a ram leh hnam hmangaih zia kha a ni lo tih hi a chiang khawp mai. Thla hnem nasa mai khitah khitah tang khian an mek a, seling bul kai kha seling kal seling kal kawng khan a ta a, tichuan hei tunah huan thlang lampang lei atangin kan han hawi thla ang a, hu eee. Aaa bottle ruak chhia awi tam lutuk tam lutuk tam lutuk tam lutuk bottle chhia hlir hu bawlhhlawh tam lutuk tam tak a ni tichuan hnar lampang hi hnar lampang hi kan en leh ang khi a la rawn chhuk thla hnem nasa mai khitah khitah atang khian khi a rawn var thla nguai nguai mai khu a tam lutuk a tam lutuk bawlhhlawh hlir bawlhhlawh hlir bawlhhlawh hlir a ni a a a turu lutuk a turu lutuk a nu bawk sia maw a nu bawk sia bawlhhlawh hlir a tam lutuk khi a rawn var thla nasa mai khi bawlhhlawh Aw ti hianin kan hmuh ang hianin ah tuna tui ruah rawn baw hawk khanin lui tui te rawn ti lian chho zel a chu chuanin ah kawr tuiah khanin kan bawlhhlawh paih te nuam hnawk kha a rawn hnawl ta a chu chu tiang hianin a chung lamah khanin a lang theih ho chin kha chuan rawn an rawn lang ta sup sup mai kha a ni a heng bawlhhlawh zo zai hi mihring tih kha a ni a ram dang tih kha a ni miah lo a ni helaia hmuna cheng te he ram neitute thil tih vek kha a ni chung zingah chuan kan tel a ni tih kha inpawm ila chuvang chuan kan bul leh vel kan lui tui te. leh ah kan kawr te te pawh aniang chu kan in leh a vel mai piah lamah khanin he kan chheh vel hmun hrim hrim a te pawh kha bawlhhlawh siam tam lo zawnga kan chet tlan kha a pawimawh hle a ni heng tiang ang thil rawih theih lo tam tak te hianin lei min kan tih ang chi te thil pawi zawk a kha Keimahni tan vek khan a thlen leh thin a, bawlhhlawh ni kum lama kan paih te kha kuminah chhungkaw thenkhat tan thang a lo ni thei a, chuvang chuan kan fimkhur deuh deuh kha a tul hle in a lang a ni. He video atang hianin inzir nan te pawh khanin hmang ta ila, tin comment an rawn pek dana hi an sawi zui kha ka duh hrim hrim avangin tiang hianin kan sawi a, lawmman lo dawng tawh bia te te pawh kan han sawi lang a, tin. Saw ropui te pawh saw an ni a, Pangzawl bul lawk te pawh an fai em em mai a, khatiang khanin district hrang hrangah hian khaw fai tak tak kha sawi tur an tam em em mai a ni. Chuvang chuan hei khawpui lampang hi tourist tena an rawn tlawh tam ber kha an ni thin a, chungah chuan eh youtube channel nei te atang te leh hetah umm social media platform dangah te pawh khawpui chhunga hmun hmun tawp tak tak leh bawlhhlawh inchhek vum hnuk mai te a tih ang hmuh tur kha a tam zual em em mai a ni. Chuvangin a khawpui emaw a thingtlang lam emaw kha harh ta telh telh ila fimkhur chho ta zel ila tih laiah kha thil tha ber niin ka hria a ni. Awle he thil hi a pawimawh khawp mai a, Mizote pawh hianin hei ei leh in lamah hian company in tan an rawn in ah lak siak a, chutah chuan company nelna a sang em em mai a, eitur chi hrang hrang in tur te eh kan la hmuh ngai loh te an rawn siam chhuak zel a, chung chu mit la tak tak khanin a pekna te tiang khanin a bawm te an rawn siam tel bawk thin a, chumi chuan kan mit a la a, kan lei a, kan han ei a. Engtiang chiahin nge chu thil chuanin kan taksa nghawng a neih tih lam kan zir chiang leh tawh thin si lo a. Hetiang ang thil ei leh in tur an rawn siam hi kan fate tana pawi zawk kha thlen thei a ni thin a. Tin puitling tan pawh khanin harsatna tam tak min thlen thei kha a ni tlat mai a ni a ni tlat mai a ni. Chuvang chuan tuna kan en tura pawh hi thih phah an awm a, tin midang 18 laiin tunah hian damdawiinah enkawl na an dawn phah a ni. Chu chu he thil hi a ni. Pani puri ei vangin naupang kum ruk mi a thi tih a ni a, midang 18 te pawh damdawiinah enkawl mek an ni bawk. Naupang ho hi Jharkhand-a Giridih kawngpui sira Dawr pakhatah pani puri an ei nia sawi a nih avangin food poisoning nia rinhlelh vangin an dam lo niin police te chuan an sawi. An vai hian khawsik sang tak, pumna leh luak chhuak an nei vek a, Sadar Hospital-ah enkawl tura hruai an ni. He thil hi zirtawpni khan Mufassil Police Station huam chhunga Basdo khuaah thleng a ni a. Food poisoning case nia rinhlelh chungchangah hian Administration leh Health Department chuan chhuichian hna an thawk mek a, hetia naupang rual an enkawl mek lai hian nimin ni 26 Pathianni khan naupang kum ruk mi chuan a thih phah ta a ni. Awle, hei eh. Mizo te ah hianin vai thil siam ang te kan ramah pawh kan siam ve thei lawm tiin a hmanrua bawlhlo te kan han chaw lut a, chutah chuanin ah tiang hian hei pani puri kan tih ang chi te eh tin vaipa mix kan han ti mai a, khang ang chi te pawh kha aniang chu heng ang ah hianin eh kan taksa tana tha lo thil tam tak kha a awm thei a, tuna mi pawh hi a case hi a lian viau mai a tiang hian. Police ten an han chhui chiang mek a, exam ten han nei anga, test hrang hrang ten han nei anga chutah chuanin food poisoning hi a lo ni tak tak a nih chuan an hetiang ang zuartute hi an dinhmun chu a ngaihtuahawm ve viau ang, a case a rit duh viau a ni. Chuvang chuan kan fimkhur hi a pawimawh tak zet a, vai ho ei tur siam tam tak te phei hi chu a tawp em em zel mai a, hetlaiah a funna a kawr mawi hnai tak mai an siam a, a chhunga awm a kha engtiang chiahin nge an sawngbawl tih laia kha hei video rawn viral te pawh hi tam tak a awm thin a, chutih mek rual chuan ai video te pawh kha a awm tel bawk a, tin chu lo leh ah chuanin company thenkhat hianin midang company an san zelna tur kha hlauin ah in el reng reng an nih vang hianin tiang khanin mi siam chhuah a nih chuanin ah an chhiatna lai tur kha zawng reng reng kha an nih tawn avang khanin eh reels ang chi te pawn tiang khanin an in inkah nan inbeih nan te pawh khanin an rawn siam chhuak fo thin tih erawh kha chu kan hriat tel a tul a company pakhat A lo hlawk zel lohna tur atanah khan a that loh zia te an rawn puang vak a, lehlamin chutiang bawk chu an ni tawn ve tho a. Chumi karah chuan ngaihdan kan siam thiam thin a, kha a pawimawh hlein ka hria a, tunlai chuan a tak tak a ni em tih zel hi a ngai a, zirchian fe hi a ngai fo thin a ni. Nimahsela heng tuna kan han sawi tak te hi chu news Channel lian angah te pawh khanin an rawn dah anih vang khanin hei chu rin tlak turah kan ngai a, pani puri hrim hrima kha a hlauhawm ta vek tihna kha a ni lo thei bawk a, tin a aia tui hnai zawk emaw danglam deuh rawn siam an tumna ah hetiang ang mihring tana pawi thei thil hi an telh te pawh kha a ni ve thei tho bawk a. Engpawh ni selang, ei leh in chungchangah hian kan fimkhur deuh deuh erawh kha chu a pawimawh. Mahni taksa dinhmun hre chiang chung te pawhin heng ang dawr thil te, company in an rawn siam ang chi te hi ei ta chauh thin ila tih lai te pawh kha kan han sawi a ni.